Kum sanga ko somsari paku khania America history ya America buite an GI ber trumani ome an mile sayang moza chu Irana chunan tanga US embassy staff tam tak chu July muna chuan shren be ania chuti rualin US embassy staff then khat po lo tlan cheve thein Canadian in pakhata chuan an birua chu Canadian ina chuan ni somrit panga zet men tanga ni chu ina chuan mu chuat lau takin thodep dep in an oma atopa chuan CIA te po chuan chu thil chun lo hraveta chung American mi Iran chunga tang si te chanchuk tur chuan an agent pakhat Tony Mendes chun tirta ani chuan ro manna fin thak zet mai siamin Iran ram chunga tang American khole tui miyoma zat chu a han chanchuk ta ne a chanchu dan hi adang dai riawa Operation Eagle Glow kan hria ka operation khan American Delta Force te chu an che chelene Iranin embassy ya ami hren te chanchuk turin America sipai tharual chu an tir chuaka mase an han chanchuk theilo mai nilovin America sipai engmozat chu han borala han mol phoviawani mase chu mitruma Iranina aman velo American paruk zet mai chu Canadian in pakhata chuan tomin ni somrit panga zet mai an lo toma CIA agent Tony Mendes chuan chetarang chuan han chanchuak ta ne hethil thleng hi atak tak ania mizo channel thatak tak ten anti chuat to karina wangin kalo ngai saklowa mase ka mu mai lo wangin lo ti chuak an omta ani poin ka han ti chuak non vele mai don ani CIA ten Iran sipai le Iran thunoi tu te an bum dan mak tak mai chu i han thlirin i han ngai thlau don taila eponi sela heng video te hi idu zo ani chuan like le hype khamin ti sak turin ka ngen chea khongai taka mi subscribe thei phe chuan kalom viewang Iran revolution chung chang chu he channel a po hin kan ron ti chuk towa kumsak go somsari pakua khan Iran revolution chu nein chumin kumatang chuan Iran ram chunga chuan Islam sa khozui tu Muslim te chuan rawan rel ta a chuwang chuan Iran chuan he Islam revolution champha te po hi an lom fo thin ani nimin lama kan ti chua po Iran revolution lom na a tel Israel le America ina ti lumandu em an ti hlum dan te po kan lo thlirin kan lo ngai thatoa chu Iran revolution hun lai chuan Iran mi pui tam tak chuan America mi engmo zat chu an mana embassy chulu chuin an hreng betani kumsanga zakua somsari pakua November ni liania Teran khopui chu habuai nuai mai zinglam dar riat bor velania America du lo mi sang tam tak chuan Teran khopui chunga chuan noran hue hotani America ram chunga chuan US chu a enroll na sal tukin an hria hemi puite hi an thina rim veni America du lo na lan tir na chu azual zela Islamic Revolution chuan Teran khopui chu atuam hlup ani bermai Muslim te hanron pong thara Christian te ro chu han chep thung Iran dictator chu America lam trang ani awangin Iran mi puite chuan Iran ramarang chuan an hot chuak toa chuan dictator ming chu Mohammad Reza Shah Pahlavi chu nia Iran rama chuan kumsang jugo somli pakhata tanga kumsang jugo somsari pako chung chu rowarelani chung norhoi hotu te chu zirlai te Muslim thalai rual te chu han nia an manron yang ang te chuin American embassy chu hanron beitan tamai ni mi puisang tam tak chuan America chu bora ro se han ti rual thup maya embassy chu ami te po chuan chung thil thleng zong chu an mu mai big lowani pona chuan vachuak vai sela chu mi pui thin rim chuan an pot som du mayang ti po an hria zinglamdar ko le chan ve bor vela chuan embassy kota chuan Iran mi pui thin rim chu han lo pung khom toa get kalna chu ti chiain get chunga chuan Iran mi pui thin rim chu han ron lut ta veng tu engmo zat po chuan chulai mun chu veng ma sela mi pui thin rim chu han ka ngot mi an ni big silo ti chuan get chu ti chiain office chunga chuan aron lut ta reilo te a chuan second floor a chuan aron tlan chhota hum mai America mi an muang ang chu han manzui ngal bor maya chu main building the chancery antia American mi an muapiang mai chu han man ngal zel chu chancery anti mai chu han beina sa ema chancery building zo chia chuan the consulate anti mai chu omboka
chu consulate ta chuan American mi engemaw zat chu han la biru bawk ani American ti hi America mi ti na ni ma sela American mi han ti hian a fiale zol de zo ka hriat nai ka nei tlat thina alolam suale nok nok ani point min lo hriat hiam turun ka ngen so ni consulate om te chuan boruak chu tilu tukin a chiang ti rin ngai na po an lo hrelowa chu consulate om pakhat chu Mark Lajek chu ni waiting area tranga thomron rinoi noi chu Lajek chu na hria oro ring tak tak aw long po chu ha hrebok an compound chunga norwe hotu teron lut thom chu an hrenghal thuya he office a hian Mark Lajek anu pui kora po chu hom ve bokani in chunglama chuan kepen thom an hrezuya tuemo chuan in chunga chuan ron lu atumani ti an hrenghal mai relo te a eng chu ha thim ngala chung embassy ron veitu te chuan power station chu hlowa panin electric chu han lo vati to pane building chung chu ha thim tarup maya chuta embassy veitu te chuan lungte brick te chu ron mangin tukver dar thlang te chu haron vom ke ta chuai mai in chunga om te tan chuan awa han lo om don te lulem embassy veng tu US Marine te chuan thom om nalam chu han panzui ngal veng tu pa chuan papakhat leilona lolon mek chu wa muwa chuta anmani beitu te chu haron zuang lun ngal sup mai embassy an hatok tu te chuan thilom zian hrethiam ngal embassy compound chu nipui tam takin anron lu chil mek to nei ti chu veng tu te chuan consulate hatok tu te chu in chunga in thir fil him ram turin an han tia chu thil thleng chu an thunun thei ram an lain be sei ve ni chuta radio a chuan thuthin throng tak mai han hrezuya silai keng muslim sipai rual chu compound chunga chuan anron lut ti an hreta chung silai keng te chuan American ladam chun te chu man vek an tumani tuna chuan rin hlel turom talo an din hun chu ha thalo tak zeta chulai muna chuan an cham bang ani chuan man an ni nge yang ani lo point a tha po an that ma na du thlan tur pakhat chau an nei chulai muna tanga tlan chiat chu hani to mai Iran mi eng maza chu embassy bula chun an tho ve wangin an tran puina manga British embassy ya thlendan an ngai tua ti chuan zoi muangin consulate kongkhar pakhat atang chuan an za chuan an chuak ta thama teran ko thlera chuan an pen chuak ta ne an pia mai bang pia lama chuan mi pui thin rim sang tel chu hanin hor kho mup maya a chuak masa zinga chuan mark le kora lai jek te chu hanom an nuwa mark an soile dan chuan embassy ka chu santir chuan ka zam em maya langsa riu hian ka in ria min muang ti lau rengin film khur takin malam chu kan pan rama ni pui tam tak zinga chuan big bo thuai kan duani ti chuan pen khat kan pen zela ko thlera chuan kan kal zela ni pui satli anga lang thei tur berin kan chea in thunun ram turin kan in sum na savio mai hati an nuwa chuan Joe Stafford le anupui kethi baka Bob Anders te po chu hanron kala anni panga chu buena tang chuan an pen chuak theita ti chuan chim lampang chu panin British embassy lam chu han pana ko thlera chuan film khur takin an kal zan mai an ma chuan an ma ni kai hroi tu ha oma ma se thole khata an gai chuan an ni chu apot ta thuaya British embassy an pan na konga chuan Norway hotu te engemaw zat an lo om chu niin an ni ho chu an kaltlangam teu lo mai teran ko thler pui mai chuan Norway hotu te han om ni na lang ta sia malam pan zel chu a hlo om lutuk to an ro mana chu han thla ka ngai ni ti chuan valet lea Bob Andersa apartment a biruk mai chu han tum ta in chunga chuan an birua laule khurin an oma han tho dep mai ko thlera chuan an chuak ngam to bok silo Washington lampein chung thil thleng zong chu han lo hreve thuaya chuti hun lai chuan US a chuan zinglam dar ni bor velani cover tan tira chuan president po chu hriat ani towa CIA te chuan thil thlendan zong chu sarkar hena chuan an report nga zung mai CIA te chuan America mi pui Iranina an hren ve te himdan tur chu han ngai tu ngai don ta mi pui thin rim la chu an thin rim na ha so sa na sa sia Norway hotu te la chuan ne na han lo puang ve chen mai bok chuti hun laya khovela ram chak ber mai America mi pui baka America sarkar na thok chu
Iran sarkar chuan a hreng bet tapmi mai sia chu thil thleng chuan khovel chu a thong tak zetani an mi man te chu kot thleran fan puya an mi chu tuam sakin an mi man te po an hlau thong tak zet mai Amerika sarkar hatok somruk paruk zet mai chu Iran chuan a hreng bet ta chuti hun lai chuan CIA te po chuan Amerika mi paruk zet mai an la bibawani ti chu han hrebik lova chu mi paruk tela chu lau thong le thodep depin in chua chuan an tom si enge lo thleng zel tur chu an hre si lowa han lau thong tak zetani ti chuan atuk November ninga kumsa go somsari pakua chu halo ni le ta in pakhata chuan rei tak po om ngam lovin terana chuan anin suana niruk chung chuan mun nga zet anin suan manani British ambassador ina chuan an birua mun pakhata chuan soita kangin rei tak an cham bangam bok silo anon mu chu kang ti lau thong reng in an oma chutinga lau thong renga hanom lai chuan zan khat chu an hlau thona zual le ta an hriat chian to lo wangin Wednesday zan nge Thursday zan ti an soi mai theilova local watchman chuan huisil chu a ham deuh reng mai minute som atanga minute som panga dan vela chuan a ham reng maya an zawai mai chuan enge lo thleng don ti ngai tuin an zam tak zetani an tom ru na in le che vela chuan Iran mi pui tam tak an om ti an hresia a mai ro chu vani thla takin an chunga chuan thil thalo engma ala thleng bik lo an thopui te ho zong kha Iran mi pui ten an manani ti chu an hrechiang em sia an om na chu an ron hrefu ni chuan Iran mi pui te po chuan an chua zalen don lo ti chu han chiang enge ti tura enge ti lo tur po an hreber to lo chuta Bob Anders chuan Canadian Embassy a thian pakhat chu a hre chuak thuta ti chuan a call zui ta ne a thian pa ming chu John hania a thian pa hena chuan Anderson chuan ama mai ani lo thu le a thian te panga anom ve thu chu ha hrila ti chuan John chuan ron hruai vek ro alo ti mau mai kumsa zugo somsari pakua November ni so mania ti chuan an za chuan chu mini chuan John in chu lau le khurin an thleng pheita tuna chuan beisena pakhat chu han nei le theita ma se hlau thong reng an om wangin mutmu po an tu thangam lova an chau tak zet to bokani Canadian pakhat in natang chuan CIA te chuan aron chan chu the anin beisea Washington chuan an ni chu an theing hil ta ni te point an hrerum mai November ni lia embassy a thokte chu run le shen be an nia chuti lain America sarkar chu thlakhat zet aliam nuwa po chuan alangoi vung mai si arukin Iran sarkar nen chuan a in bia chu aning nge yanga ma se heng tlan chuak mi paruk te chungchanga ero hi chuan America sarkar chu alain rol lowani tunlai te angin in biak po zung thei ani lova an chanchin hi America sarkar chuan ala hrebik lo po anima na ma se Canadian officials te chuan CIA te chu an hril thei to a terana chuan an mi le sa paruk zet mai an la chambang ti chu America sarkar chuan a hrele ta ti chuan State Department chuan an ni bat ruk chan chu thei dan tur chu han ngai tu ta ne Washington DC CIA office chu lo langin December ni som kumsa go somsari pakuania CIA chuan secret file chu han kolta CIA agent Tony Mendez an hena chuan file poimo tak mai chu haron thlengta chu document chu flash cables an ti maya heng flash cables de hi thu poimo lutuk le man mo thlak ba ka aruk thei ang bera in biak na chu ni bera chu tianga anin thon to chu thil poimo top kho kani train chu tiang dong phak CIA agent te chu adu po ain du lar thinani intelligence officer tam tak hian hetiang hi an career chungin pakhat po an mungai lo ti chuan CIA officer chuan terana mun pakhata chuan America mi paruk an biru ti chu hreveta December ni soma a han hriat taka chuan thileng kim chu aroin thlak tran ta ni chu na satlielo zet mai thok tur chuan rin ngam mania ti dan tur roman tura thu pe kani Tony Mendez chu CIA agency nga chuan a ming thapol ania midang te chan chu konga chuan expert ani mi han bum vel chu ha thiam hlayamaya a thiam le theina chu training lama chuan alo lan tir to thina ma se tuna chuan training tur ni lovin atak taka mission kalpui tur anita
thil tak ti turin Mendes chu arin tlak angem tundin hmuna chuan Iran ram chunga chuan American tan chuan hmun na om lova America chu a huatin an hol hlu ani sia chuti nakalai chuan chumi chunga chuan American paruk chomin vachan chu an ngai miu mai boxi Tony Mendes chu OTS athokania OTS ti omzia chu the Office of Technical Service ti nani CIA ho man ropoimo tak mai hani thina an bung ruale mamo tur siam tu te hani bok James Bond film kan en chuan an man rualo siam tu te angkha hani ti nani chu Flash cable an don vele chuan Mendes le OTS member dang te chuan an hna an thok tron ngala Mendes chu State Department lam chuan meeting pui turin an ko ngala eng tiangin nge Iran ram chu atang chuan American mi paruk chu an chan chu theyang chun ko en lai nge a chan chu dan turan rela soitak angin Iran ram chunga chuan American chu huat an ni a chuwang chuan tu emo America mi Iran chu san tum tu chu Iran sarkar chuan dan buye tum nge yang Iran ram atanga America mi hruai chu tum chu lungpuya lilu tumang vela harsa hani dona chuwang chuan an mi vachan chu tur te chu ni na leman pe ka ngai dona ni tin harsa na pakhat omle ta chu an mi chan chu tur te chu en thla na chung changa hriat na nei tlem tak tak an nia aruk theyang bera vatho puipo tumta sela an ni chuan en thatu dangte anga in thup thiam na an nei ve si lo chuan man chu an ol sam em dona ni engpo ni sela Tony Mendes chuan engtin nge Iran ram chunga chuan Iranian hoina an rin hlel hau lova avaluang ama sabera chuan Tony Mendes chuan Iranian hoina an rin hlel lo natura Iran ram chunga alu theidan tur chu angai tu ta chung an mi man te chu English mang han nia chuwang chuan English mang ramdang an hriat angai an chana om chun chu Canada chun ni ta chung an mi chan chua tur te chu Canada mi Canadian anga han lan ti rangai don ani chumi ni lova an passport te American anga alan vai chuan Iran chu an chu san don hau si lo Canadian passport an nei ani chuan him takin Iran chu han chu san thei ma na Canada sarkar chu America chuan a tho pui nge yangai ani mase Canada sarkar chuan an lo tho pui du kher lo mai theya an ma ni dan le hrai siam ngei chu Canada sarkar chuan abo chedu kher rangem ramdang mi passport lem han siam sak chu Canada sarkar chuan adu donem ni an sarkar ve riang ruang chuan dan le hrai engemo halo zam ve nual mai sia Canadian law chuan ramdang citizen nena passport chu pek aphal silova masevane thla takin official senior jok te chu hanoin rolta America sarkar chuan Canadian foreign minister le prime minister te chu biain inrem na han siam pui theita vane thla takin an mi chan chuat tur te chu Canadian passport an lo siam sak thei don ta ne mase Canadian mi ni na chu lo nei po ni sela engtin chiang nge CIA te chu Iran ram chunga chuan an valu ta kang Tony Mendes chuan nileng zan khuwa in chuan lam tu rangai tua atopa chuan ngai dan thatak mai anei ta Hollywood lam chu alu chil mai don ani mitang te chu Hollywood film chang thiam angin an lan tir dona film chan tur endik chung changa Iran ram chunga zin angin lan tir ani don ani chu hunlai chuan Iran sarkar thar chu foreign investment lama chuan ain hong a abik takin film production lama chuan ain hong zual chumi chu remcha la kan tumani masian rom hana chu ariski ve hle mai boka vandoi pal chuan lo cham thei tur takani tin chu mai baka Mendes chuan Hollywood chungchang chu a hretlem a chu thil chu aman kut ken nangam chi alo dewani California lama chuan thian luianeya chu pa ming chu John Chambers ani Oscar award te po alo dong to trina a film buat sai lo ting mai chu The Planet of the Apes ti kha hani nge ngun taka a han ngai tuin lem chang thiam angalan tira Iran chu san tum chu traper donin an hria rom han na siam pui an du ta ne chuti hun lai chuan Iran chuan American an hren te chu han la boi pui hlea a in ti thei vio mai
TV a te chuan an mit tuam sak chungin an ron lan tira mi pui thin rim tam takin an hual thup mai bok nen an din mun chu alan dan maya chuan a hla om tak zetani alo thlir tu an mi man chung te phei chuan an hlau thon pui le zuala sarkar po an karna view mai atira khan tlan chu te chu panga an nia an huwa chuan American pakhat Lisa chuan ronzom vele in ani hi Sweden mi ten an ron pui awanga rondam khu chuak theani ti chuan chu ina chuan mi paruk Robert Anders Mark Lyjak Cora Lyjak Joseph Stafford Kathleen Stafford Lisa te chu anom ta a laule thabar rengin chu Canadian ina chuan an khosa kong khara ron ri khlek chuan an hoi tang hru reng maya an zam tak zet thinani an nuna hun reiber chu an mang meka in lam an ngai to hlom viau mai Iran ram chunga chuan Christmas chu lau thong rengin an manga chan chuak tu an ron kal hun hakin anom chor mai ani kumsa jugo somriat January thatira chuan Mendes chu Los Angeles lama nili thang turin azina amison bo zui tura kal ni in ache zung thailo wangin sheom po atito viau mai atrian pa John Chambers chu CIA poisa dollar sing khat zet nen chuan avapana Chambers a in po athleng phei thuai nge atho puipa Bob Sidel chen chuan lo om dunin rowan rela an film siam tur ming chu Argo an phua Argo ti film ming hi kumsa ni som pahnia khan film tak siam aning nge ni kan soita kangin an mi chan chu tur te chu Canadian lem chang thiam lem an chan tir dona film siam thiam anga an lan dona wangin an film siam tur ming po chu Argo an tilo thei lawani Bob Sidel po chuan thilom zia a han hreve ta a hriat angai miau si makpo ativiu mai American tang te chan chu an ngai dan le an mo phurna san zia an hriatin lotlin po an chak le zuala an za chuan rim taka thokin an film siam tur an film lem siam tur ti zokila adikang chu a thon thu chu an phua zo thuaya chu film chu man lai thon thu be chana siam turani chu film minga Argo an thlan chan po in chan chu nalam hoi ani wang chu ani pakhat Hollywood mi le sa ang thei tur bera an lan angai wangin Los Angeles a chuan Sunset Goer Studios a office chu an handin vetarup maya chu office chu a malokin Michael Douglas chuan The China Syndrome ti film siam nanalo mangto nge ani an company minga tan chuan Mendes chuan Studio 60 chu thlangin a chan po an mi chan chhuat tur te chu mi paruk an ni wanga Studio 60 ani John Chambers le Bob Sidel chuan nasa takin an lo tran pui boka Mendes chuan film boy pui tu te chu kalsanin ati tur danga boy pui vele angaya chu mi paruk te le khalem le an ni na lem siam danglam chu ni Canadian lem an chandona wangin engkim chu Canadian ang thei ber tura han siam vekangaya hetia na tho lai hian CIA mi le sa zatel fe chuan pui angai na pianga an lo pui bom char bokani Iran chu san an tum huna thona chuan an ngai dona wangin le khapoi mo ti fel chu apoi mo na samai si atlang pui thuin thona chuang tur te chu an document uluk taka check sak ani thina khoirama po he thil hi chu khel lo thleng thina ni thona lovin motorin kal chuak don ta sela checkpoint tam tak an paltlang angaya thui tak motora an zin angaya wangin an tan hla om zok don boxi Canadian film chang thiam te in thuam dan tur te chu han zir chianga an mi zia le an khosa zia te zir chiangin chutiang ang thei ber tur chuan mi paruk te chu om tiran tuma an vatlen hnuwa po training huneng mo chen chu han pe ka ngai nge yang American an nia Canadian lem an chang don sia Canadian ang thei tur bera an khosak angai don ani heti lai hian thlan hi thum zet mai mi paruk te chu Canadian ambassador Ken Taylor chuan alo hum to a ama baka atho pui miang mazat an telve bok Taylor chuan a ina chuan thukruin a che dan hi haro puin angai sanom tak zetani achang chuan anin chunglok loka chuan niamte te a Iran ho helicopter te hanot thlok thrina an hlau thong thei viau mai ni in Mark Lyjak chuan interview na hian a sene an demom lem love heti lai hian an thian te US embassy atanga
Iran hovin an man te chu an duat lem lo hlea an enkol dan chu an hreve bok si tha zong that em lo ma se an chan ang chan chu an hlau lo thei lo ani khatia Iranian hel hoina US embassy aron be lai khan US khuale tui somruk paruk zet mai embassy chunga chuan an oma mi paruk chu tlan chuakin mi somruk an mana me chiale mi hang som pathum te chu an chu ma dewa abak mi somli pasari chu kumsa khazgo somriat pakhat January thla a Iran sarkar chuan a chua chawani an mani lo hum tu te zinga pakhat John Sherdon hi soim hai chi ani lo boka an chung koin thei top an chua American te hi an thop tlatani an hnem fo bok Iran helpol te khan man vai se chu an chanpo a chaw khopin arinom John ale anupui te hi an trangkai hle maya anni hian in chunga chuan American mi paruk te chu an lo mi khual ve bok thrina an mi khual ani satli ngot lova thileng kim chu pangai takin an om tir shram shrama mun hla om taka an mi khual te chu thlim takin an siam theya an mi khual te point she om tilutuk lovin chu hun chu an man thei phani hemia tan hian an ni nu pa hi han trangkai view mai thileng kim chu apa ngai angin an kalpui shram shrama zanria apa ngai in an eitira tin an ril ru ti thoven na tan an bia in an hnem fawa chu mai chu halani lo chewa heti hun lai hian ram then khat New Zealand le Denmark mi te chu chulaya chuan anom ve boka heng New Zealand le Denmark mi te po hian American mi paruk chu chulaya chuan an om ti an hreve boka an ni po hian American te chu an ron hnem ve thrina an kho har lu tuk tur le she om an ti lu tuk tur chu New Zealand le Denmark mi te po hian aron pui ve thin bokani hetiang ani wang hian American te chuan ril rutot lutuk le shom tilutukin hun an manglo deuh boka ma se chu ti chung chuan an chevela chuan Iran mi tam tak an mani ti hlum chak zek zek an om ti an hailo Iran revolution chung chang he chanela kan lo puan to ang khan Iran mi te chuan America mi te chu an ho em ema America hian diklo na chu engoma chen po anei ve nge yang anni rampani in huat na hi chu aril em ani Canadian ambassador ina an mi khual lai hian holiday tam taka oma Thanksgiving Day an ti te Christmas te po chu lim takin an loma an za chuan in kom khomin anin nem ton dial train abik takin heti hun laia an mani nem tu ber chu Jonah chu ani pakhat ani nu pa hian America mi paruk te chu lim takin an siam kan ti theyang Iran mi pui thin rim chuan eng ti khuna po an ron man thei reng ti anin hria anon hretchuak ani vai zongin an chan chu chaw viu ngeyang interview an machon na po anzinga mi then khat chuan Titanic longa chung ang mai an ni thu anin soya pon lama chuan hla oma ni ti an hria eng ti khuna po chu hlom chu haron thleng thei reng ti an hria Titanic longa chuang te chuan vura om ti shelovin malam panin hun nan manga chuti lai ro chuan an ni ve thung chuan an malama chuan hla oma ni ti hriain hlau thong depin anom ve thung boka Titanic long ang maya warning tel haulowa bopil thut chu an hlau ve tho bok sia hetianga thlathum zet mai in chungan in khung lai hian atam zok chuan lekha chiar nan hun an manga tin Monopoly tele Scrabble santi te chu han khel thin boka chutianga an hun ol an ho kha lo chuan an tan chuan a reidon lutuka lekha thiam om khom ti taka hun khoral dan turpo an thlang thiam viau mai ma se in chunga chuan kan soita kangin hlau thong rengin an oma an mani tlo tu in leng hriat ngai lo an local chuan pindana an birua khum hnuya te han biru thin hetia hlau thong le thlaba renga hanom lai hian Washington lama chuan CIA chuan an tlan chu theidan tur an lo ngai tu ve mek boka Tony Mendes chu abuai hle America mi paruk chan chuana tan hian kumsang asgu somriat January ni somni panga chu haruat china amaba khupurom takti tur chuan Tony Mendes chuan Iran pan ngei chu haril ruka midang tir ai chuan ama ngei kal chu haduani arwal hian athian pakhat Julio chu hatel ve boka Julio hi Iran trong thiamani Iran rama chuan Farsi trong chu han manga Persian ti te poa soi ani thina tunai hian he trong mang hi
mi makta duai somsari borvel anom tin tun thleng hian Iran official language alani boka America mi paruk te chu ni som riat zet mai han biruta Mendes po Tehran aron thleng ta mitang paruk tenen chuan avai khatna tan anin mutane an hin mu vai khatna tang hian Tony Mendes chuan a ming dik tak chu a soilo ngala mitang ho nena chuan a ming chu Kevin Harkins ani thu a soya tin CIA officer angin ain soilo Canadian film producer angin ain soiboka a thian pakhat CIA officer pakhatero chu Giuliani in a soi thungani chutian in kompa chuan mitang zinga chuan tu tenge harsa dewang ti te chu hangai tua abik takin meichia te chu zam ma deuh turangai anni mun laom tak an kaltlang dona Iran tho theina tum huna chuan laom tam takom don si annina dik tak anga hanlan chu harem don lo chuwang chuan ain thunun thei angai donani Iran thona tum huna an zam chiani vai zongin an zawai mai chuan annina chu lailan an nianga Irana chuan dam chung poin an tang mai thei ti chuan Tony Mendes chuan a ruam man na zong te chu mitang ho hena chuan a hrilta mitang han ti hian America mi paruk te kha han ni ti hretaila chuta Mendes chuan an ni ho chu America mi an ni tolo thu a hrila Canadian an nia chubaka lemchang thiam an ni to bok tunai hian Irana hian film siam tura ron kallan nia an film siam tur ming chu Argo ani ti chuan film an siam zo to wangin Tehran atang chuan Canada rama an thlok ho donani chu an ni dan turani to ang an zawai deuh tho chuan angai dan chu han thlop ema ma se then khat chuan an hupur deuani ti chuan an han soi ho mama him taka Iran chu san an du ni chuan Tony Mendes a ruam man na chu han zom nge yangai American an ni ti an hriat vai zongin an che vela Iran mi te chuan an pot som du hial mai thei chuwang chuan an chuat theina turin Mendes a thu an oi angai ani Mendes chuan an ni na thar te chu a han hril tranta entinan mitang zinga pakhat koralai jek chu a hming lema Teresa Harris a phu saka ani na po Hollywood screenwriter ani toang ti chuan an za chuan an ni na le an hming lem te chu a peta dieta chutiang hlir chuan a ko po anin ko angai donani chuti ni lova airport vela an mani hming dik taka ain ko nul ani vai zongin Iran ho chuan an man chuak mai thei ti chuan chung thilte uruk taka an ti zo nuwa chuan travel document lem siam chu han tran le ta Canadian embassy a chuan ambassador Ken Taylor chu a oma Ken Taylor a phalna thlapin Mendes chuan an passport te chu a siam danglam ta Canada sarkar thu mu an ni wangin Mendes chuan zei takin an document te chu a han siam danglama abula chuan Canada ambassador Ken Taylor chu halo thu ve khuo mai dan pa ngai chu ni sela chu mun le muna ain man ngal rap nge yang le Mendes chu tiang vel han siam danglam zei hoi tak mai chu nia abik taka training po lo nei to thina ni amman ro thatak tak mang chuan Canada passport chu a han siam danglama official stamp te po chu halo nei ve vek mai ma se an ing da na bom inpek pakhat chu alo khoro to Mendes chuan zei takin zu pakhat Scotch whiskey an ti mai chu ingpeta chuan a han le luta chu ing chu a man le thei ta ni chu tiang chuan Tony Mendes chuan harsan na tam tak chu paltlang turin thiam na haneya document lem han siam danglam vel chu a ne so vio mai tlan chuak tura airport an pan na konga chuan Mendes chu hamang ang ru dewa a chan po a thian te ho chu ama anga training thatak nei an ni velem lova sarkar na thok satli kha han ni ve maya lem han chang turin training tha han nei lo wangin a ring tok zo chi alowane chu wang chuan an ni chu a han en chin ta a mai te chu tuamin chung tang te chu a han dop thut mai thrina thinrim om taka han throk khurin ani na te chu dop chu atum thrina an malama eng har san nange an to dona hriat lo wangin Iran sipai thinrim mel po musela an zam lo na turin chutiang chuan training a pe ani chutianga na sataka training a han pe ka a han dop kwal vel tak nuwa chuan a thian te po chuan an ni na lem chu an mang thiam to hle mai ti a hria
tang te po chuan an ni na dik tak ai chuan a lem chu soinuam an ti ma zok ni na lang to ni an chu hun po alo thleng trap to chuti lai chuan tang te chuan an ni na thar chu an han lan tir tran ta a rin ai takin a zei po an lo zei vio mai film star ni om tak chuan thoveng fe fe chuan an han om tak loma Hollywood film star ni om tak taka an han om tak vela chuan Mendes apo chu halungo oi ve tran to viawa chuti ruale ro chuan film kurna tur hala nei tuna chuan test tak dak chu han la pal tlang lo an hmaloka chuan la om rap thak zet mai chu lo mani atuka chuan teran thlona tum hun chu han panta tang te chu hun rei fe lo in bo cha to po ni sela hun ing mo chen an biru to a chutianga mi pui zin nuai kara an han kal taka chuan om dan an thiam lo tran ta arukin an zam cheta viau mai le thlona tum hun an han thlen taka chuan an khur ta zai mai amma sabera chuan passport control la chuan an kalangaya an zia pakhat Lisa sachu amang ang tranta dokana lo true officer chuan a thalak chu a han en wanga a thalak le a mail chu tlemin alo dang lam dewa chuwang chuan officer chuan a ring hlel ta viau mai ani chuan Lisa sachu ati lau thong zuala a passport chu pindan hnunglama chuan officer chuan ala pheitale ngala azam tak zetani a chala tran chuan thlan fi maron bol traka an man chuak ngei don ni nangai ta mase Lisa sa chuan eng tinamo a han soi fel thei ve mai boka a topa chuan vani thla takin an kaltir ta hlau mai Lisa sa thopo aveng huai heti lai hian Mendes po chuan alo thir ve renga ani po chu halau thong view mai bok an za chuan hlaom pakhat an kaltlang le angai chu final immigration checks an ti chuni an document chu alem siam dang lam mai ania mase Canada sarkar hriat puina siam dang lam ani wangin atak chu ang viau thung chuti rolin final immigration checks a chuan zona tam tak zo thin an nia an za chuan an hupur tak zetani vane thla takin chulaya lo duty chu alo film khur lo maya an au nuwa aron lang thei ram ti chuan an ni chu zona po chu zot mu malem lovin akal tir tamaya an zawai mai chuan an tho huai ani a topa chuan thlok chuak tura an ti tur rul te chu han ti zota ma se an thlona chu an nga le riangai ani document poimo te an check sak to nuwa po chuan hun pakhata an la thut kho mangaya chulai an thut khom lai tak chuan an flight chu delay ani thuan ron puang ta thut mai heti an flight an delay ya an lo nga lai hian an sir vela chuan Iran sipai tam tak mai chu haron veya an thlona an delay chan chu an thlona engine chian lo wang ania tlen chuan an hlau thona chu hazia deu mase airport chunga hun rei tak an omani chuan an man chhuat theina chance chu ha sang viau ani a big takin an zinga mi then khat chu US embassy a an tho lai khan visa department a an oma Iran mi tam tak chu an lo beto train chu mi te chuan ron muin ron hret chuak ta sela ha poidon lo tuk Iran Revolutionary Guard te chu chulai bor vela chuan an vei sia passenger te chu uluk takin an enfia le ngal chu hun lai chu Iran Revolution nu lok ania wangin Iran mi pui tam tak zinga Iran chu san tum man lo om ve bok trina chu wang chuan an sipai te chu han film khur mani chuti hlau thong taka in nga na ruma han lo om lai chuan engemo han ti sual pheng phunga an zinga mi pakhat chuan a ming dik tak chu a han mang peka an thian pakhat chu a ming dik tak in na ko ani ma se chung lai bor vela Iran mit te chuan an hrelo hlawa tin thil pakhat an zinga pakhat chuan Farsi chanchin bu chu a han la Persian tronga ziak chanchin bu chu a chiar ve ni om takani ramdang mi in Persian trong chanchin bu a chiar chu mitam tak tan chuan makti lo rual ani lova ma se ani zamlu tuk chuan alo en mai ani si Mendes chuan a chanchin bu chiar chu da thla thoi turin a varshila ani po chuan a da thlarang viau mai ti chuan hlau thong tak le ril runuam lo takin chulai in nga nam huna chuan hunan mangle ta ne ma se Mendes chu mi thatak mai ania anaute ho chu a thlamuan thuaya engkim mai chu zangkhai taka akal puya wangin man chualowin anom theita
Atopa chuan thona po chu a thlok chuk thei don ta ti an ron puanga passenger te chu thona lama kal turin an ron ko ta ni an zawai mai chuan thona chuan lutin an tho veng ta hle maya ti chuan atopa chuan thona chu thlok chuakin Switzerland ko pui Zuricha chuan an trum thei ta tuna chuan an him ta a an mission po chu han zo fel ta ni chung American paruk te tan chuan an nun dan chu dam chua soi that tling ani dona Mendes atane ro chuan operation pakhat ani ve satli amai chuwang chuan him taka America mi parukte a hruai thlen hnuwa chuan an bulatang chuan a in thiar filim zui ngala tin hemison chungchang hi kumsom pasari zet mai chu vantlang hriat lo tura zep ru kani chanchin bulama te chuan lo hre bok ma sela a zong a kimchang takero hi chuan kumsom pasari hnuwa chau an puang zara Iran sarkar poin huneng mo chen chu a hrelo ani heta hian zona lo om thei pakhat ta oma Iran sarkar chuan engwangin nge America mi te chu Canadian emo ati tlat thei anron kallama an dokumente han phut tel lo hi amak ang reng viawa Iran sarkar in thla da wang te po anima na tin chu ba ka heti hun lai hi Iran revolution zo limania engkim mai chu ha buai nuai ani sarkar po alamu mallova thil ala fel file boka chu hun remchang chu CIA te hian an mangtang kai te po kan ti theyang chu engpo ni sela CIA nge Iran sarkar hriat ho lowin aramatrangin America mi paruk te chu awachan chuak thei chu ni sia khovela ramro pui ber en thatu tenge kan tireng mai donani ole tuntrumatan chun khati zong khanile phot mai sela pathian remati chuan video dang nen in mule thuai kan tum donia